Chbai ule Mizo Stock Trader chang market Karthar tan Thlirna Karthar nei le dona ngi antoni market no clear ho tengo new sin lo en zut zut hlom karinga nge chan market tlak chan new bad news song kha in lo cheer nual toin karinga bear market ran thlani chon new sigan bo zut zut maya nge chan ti om zelon chuan rin thu a soi mai lawin nge data in min hril ti hi chang takin kan enanga ya chuan chon data relate zel hi thani lo pong tong chhepera lo ngai amo thaber tura engemaw til chiang lo anga lo ngai lo speculate kha om ziom vak lo kan thiam don lo speculate poi kan speculate radar hi a that hlom don 100% phejan te lo mai ngot thin on chuta chon global market tang hen kan fruit chonga inting an zel don performance hi kan enanga tun karmasa performance kan en hawila India hi 4% lai drop ani global market US lampo drop na khop maya for 1% 2% 3% drop nual boka Europe market hi 5% drop vek boka tichuan Asia market lama hian 3% te drop a 1% Asia lam hi tlemin a reserve te uhleka India hi nadau berani Asia chuan chan ni FII kan exit na se ema chu ani deuh berani kha global market atang chan chiang takalan chu tun karma sa kha chu sell off om deuh hlekani bearish market kha mai so year to date in envela thugel year to date a ero chuan 15% 21% lani deuh hloi maya US lampo la positive khop mai Europe pola positive vek chuan Asia ero tlemin la mix deuh hleka China hi chiang kong lo deuh berani kha ni tangchun la positive vek tichuan bullish market chu alan nung ti chianga year to date a chuan tichuan weekly atanga lan dan chuan weekly correction ani deuh berani chiang takin bullish market ala zo lawa bearish market bullish market a correction mumal tak a om chau mai ni ti kha in pom tlang phot teng o tuma sabering ha chiang ne a chiang em mani market crash ti wel kha lo tlang au pui ni pun thuran ta se weekly crash ani ve me a te chuan global factor a han lu tila global factor a hian kan US future hi drop na to khop mai a hei US Indian future market hi SGX future hi chajan Monday hian bearish opening kan nei don chiang sa a chuan ha in prepare nga ya VIX atang pa hian trend tree chu kai der to maya bearish sentiment chun na to khop mai bearish market in ran na to te po signal te po om po ani mai theini chu London ania ta hian en chuan hei crude oil te po asang lem chong lawa tani ma second Indian rupee eron tlat niam khop mai 75 kaya it's a bearish signal chuni ngei boka gold poron sang dewa chuan hakha aden hunani ma se hi enge thlen tier 2 factor hi an tarlan ka duwa masaber zon covid strain thar khan tani covid strain thar ania tichuan inflation ania inflation ania tichuan interest rate hemi te pathum hemi te factor hi ani deuh bera interest rate covid chuan market aron ti mase covid hlang ranga the enge a engchan nge a odon te social la teminar ti phuzok ranga da market angei chan ber chu inflation hi sang to si interest rate hi US market hi asan no nem don lo ti hi angei event ber zo kani covid tenga still chiang lo ron na thlen chun po interest rate asan don I chuan hi ngai event tur
chu ani ber nga intin nge market soi nging don ti hi poimo khop ani chuan in hi an ngai thla tur ni a ti chuan global market a hian enga thil thleng tur om in chi cheilok dango US market atang hian hi tun kara chuan thil thleng tur om monday hian chairman hian an Federal Bank Chairman in thu soi na nenga ta hian eng tin nge thu a thu chua dana zir hian deng khon viau don ani poimo khopang ti chuan tun kara chuan hei thu chuan ano nei na sadon khop meya chairman lo hei market volatility om le mai thei boka very sentiment chu ala nung mai thei boka ni ti khan hrathiam taila ti chuan keima ni India chuan Europe lama chuan lut le phatin Europe lama tang chuan Europe CPI inflation data ron puanga an inflation hi sang le turangai chuni boka ti chuan BOE ti vel te Japan UK lama an central bank in thupon nei vele bo keima nia po hian India lama hian quarterly result Tuesday an puanga kan GDP quarter a sanarin om deuh hlek ani kan GDP po chu ting vel chun ta a enge kan economy hi a thang don nge thang don lo te pon hritangai ni chu ting vel chu data ro thleng tur om ani micro data a om ve tal hlal me keima ni domestic lama po chuan chuanin market drive tu tur om ve deuh hlek ani akha kan beisei tur ta ni kan stress du la chu he covid hian hi US ber hi an ngai chan tur ni US hian interest rate asan chuan interest rate heti chung po interest rate asan chuan market hi downside ala mu arin om khop mea interest rate hi a thlak lo ni chuan market hi stable ve mai thei boka ma se ta hian interest rate hi ati niam chuan inflation hi aron control anga inflation hi control ve thenga inflation hi ron ti niam deunga ti chuan hei hi interest rate hi a thlak lo ni chuan inflation hi sanzel lama la pan mai thea ti chuan chu din mun ta ni ma se hei hi interest rate hi ati san chuan hei hi interest rate hi ati niam lel chuan inflation hi asang le zel dom bo se hi confusing ve du khopang chuan covid strain thar hi an adin mun chiang taka hriat phatangai don ni mela chuan thu chu an pot chat zung lo khopang ti chu han chiang tela chuan bullish sentiment ero alang pat lo tura chuan ngai tela chu kan ti sual lawang chuan bearish sentiment chu ala nung thavio ni ti khan hrathiam te bokila poimo khop mai cha ti chuan sector hian lutila sector ena hian khois enge sector din mun hi performance trend entala year to date hi entala hi year to date an sector zong hi an la perform vekani la bullish sentiment chu la nunga ti chuan kan weekly hi chuan karma sa khan auto sector tlan kha mai covid na ron ti phut zok wang te po khan mai the auto sales data te pon po chuan pharma outperform nifty outperform don ta ni chuan sector enge entur ti zong in clear ta ila nifty aya performance ta nei tha zong hi weekly hian hemi nifty chunglam zong hi an la nei thabi nei thadona chu en taila hei ti chuan energy sector pharma masabera pharma sector te en thenga an trend technical polan nal viawa ti chuan FMCG sector te po hi thavuya wanga ting ve media sector poi moya ma se media sector chu market asukal em longa ma se market recovery ompuna bank ho hi amatong le amashwai tu anon ni lenga ting ve chuni chu din mun ni a sector hen market bank lampang le financial sector hi an tlana veng rong to chuang chuan smaller time frame a hian an oversold deuh fur to chuang chuan en a thawa fiawani chuan claim te le ya poi lawang chu ka chalu choni sector a hian en ro chu a poi mo khop mai ti chuan FII data
lam hi kan clear nga kan FII data hian nge talan tun kara khan FII lam hian 21,000 crore an shalani an shal nem khap mai ti chuan DII lam hian 10,000 crore an lo lei ve thunga lei nem tho mai chuan overall chuan 10,000 crore ang veli chu shal alani tho thowa tun kar kha chuan shal nem khap ani chiang takin chu an market kha a tlana lo thei lo ni mel ti chuan FI data hi amon li zong in entara amon li zong po hian November thla kan man me ka hian hei 31,000 crore shal der to me FI lam hian market chu an lo la lei tho ni chuan kumin chung hian entara kumin chung chuan 49,000 crore FI lam hian shal to a DII lam hian market hin lo la support tina ni bere 4,000 crore ang lekin market an la support a value chu tam vak lo khap mai ti chuan open interest lama an lu tanga hei hi tun kara lan dan tu chun ta ni major resistance hi 17,500 hian om do ni chuan major support hi 17,000 hian om do ni Monday hian major support hi test ngal rin om khap mai sen ta hian atlo don lo chu Monday hriat do ni chu kan en thla tur ber ni ti chuan Monday chuan in 172 173 area te po hi major support chu ani hringa chu chuan tun kara chuan 175 atanga 1700 in kar hininga ani lo fek chuan 165 hini tur ni chuan bearish sentiment hin na thri khap maya chuan bearish opening Monday pin kan nei arin om view ni chuan a thlang zong hian an tela December thlang hian December thla ang chuan hi chu data hi line thlak zelanga 17,000 hi support ang chuan line phum ni hi chuan major resistance hi 18,000 level chuan om dani chu lan dan ni boka PCR data transan la bullish shui khap me December po chu alan dani ti chuan bank nifty lam kan thliranga bank nifty hi major support hi major resistance hi 3700 hian elona major support hi 3500 nianga Monday chuan ta hian support chu mu mela 3600 chuan Monday po hian hemi hi resistance chu 36 hi 368 36500 just resistance a chang non ani mel khop mai chu kha kha kan range tur chu nianga ti chuan hei amon li hi en vela thung ta la hei po hi bank nifty lam po hi 350 just major support chu ani mel fiau ni chuan resistance hi 3800 hemi range kok ta tlat mai then hi pisia chun tlem la bearish te hleka khating ve kha ni ti chuan kha open interest ta tuna technical an lu tang hei technical lan nan bank nifty lam hi en masatai la nifty alan dan chuan hei hi kalphung chu ni 2000 tuna en correction phase a kan om hi 2020 to 2021 phase angin kan kalanga 15% correction hi chu Monday hin kan test arin khap maya chiang takin han tarlang lo taila chu lan dani ti chuan hemi hi 17,000 15% correction level tang hian hei hi support a lo chang thai ni chuan tang hi chuan short term bounce kan nei le arin om to a chuan ni lo chuan hi a tlo thai lo chuan 20% correction level po hi kan test thai fia wani ti kha 100 hian tera poimo a correction dana hen arang khop me chuan healthy correction ani hi correction hi a fu lutuk zo ani ti 100 hian tera chu alan dana ni an panic in lo panic in panom thoma se market tla reng hi enge din mul aron chhok le don chu ni mai aron chhok le don eng ti khun ti kha hriat lo chu ni mai aron chhok le don trip chu chiang sa chiang takin tar lang tai la poimong chuan weekly tang pokhan en tana bearish candle chiang khap me
downside thì chú là cháu view này technical trong point là cháu không phải sẽ daily hiện tại là daily trong cái chỗ này oversold làm mi chút này về trend đâu lek to chọn atla tur hi atla rei to vakin ari nom lo ni smaller type find the point hiện tại nào 1 hour te pawh hian hei divergence te awm leh nga la a tla rei hian a rin awm tawh vak lo tla chuan tla thutanga chu ting chu ani to short term bounce chu kan hmu mei chu rin awm ve tawh fiau ani chu ting vel chu nia din hmun chu bank nifty lam khan thlir ve le thung ila pawh weekly tang hian en tai la bank nifty pawh hi a rin awm khap mai 3 35400 area hi a test a rin awm khap mai hei pawh hi chuan chuan chu tiang area chu kan rin hangai deuh hlek ani chuan hei pawh hi daily tang vel chuan oversold vel chu hnai ve lampang tawk fiau mai chuan chuanin tlarei to in a rin awm lo ni ti khan hra thiam te la daily tang point en tai la we 1 hour tang te pawh hian divergence awm ve to ni pawh hi chuanin short term bounce kan hmu har to in ka ring lo ani kei chuan ka ring lo top mai a chuan a lan dan ani so weekly tang chuan la bearish sentiment chu la lang fiu tla chu kan la tla thei viu ni ti khan hra thiam te la pawimawh khawp mai chuan kha kan khai khawm na tur chu ni tam mai se Monday hi chuan bearish opening chu kan nei ngei don ti chu chiang ama se bounce te pawh kan hmu thei viau to ni ti khan hra thiam te la chuan thilin player dan tur hi news kan lo bo ni chu news zong a oi tur ni chuang lo bearish thiang beren ziak vek ton ti kha hria thiam ula don bearish lam zong lir khan news khan on tar langa chuan market hi recover vele good news khan on zui le mai do ni chu ting vel chu ni chuan tuna chuan a trend hi ani la overbought ani chuan aron bounce lenga chu ting vel chu ni chuan aron recover le don market hi che hun hi soilok har thei hara chu ani mai ni tlem le ro atlak bel zel in label zel nga tlak bel zel in label zel nga chu tiang tur chu ni accumulate period ani e ale khati zung kha tun tu market hlinang ron nei thei chu ni lo me